Zawlaidi Pasaltha Hmingliana Ziaktu Si Vanlalrema An beidawn lek lek tawh laia an beisei ber leh khaw dang ram valh hial an dai luhna chhan sa ropui an han kap thei chu an hlim tlang tak zet a. An hruaitu Pasaltha Nikuala leh Val Upa Hrima pawh lawm lovin an nui vun vun reng mai a ni. An zingah mi bik Hmingliana a tel miau va. He tlangval hmingthang hian a hun takah a cheng rang a chawi puak a. Ram chhuahpuite tan hlimna leh hlawhtlinna a thlen sak leh ta a ni. A ngho an bal hnuah Sai Chalsa chu mahni hma zawn zawna mi hlepin an chan ta a. A thenin bawm rangin buk lamah an thiar bawk a. Sai Chalsa meuh chu a tam em avangin buk an inthlen kim meuh chuan khua thim a. Ngalphusen a kah hnuah Sai Chal meuh a kah leh tak avangin Hmingliana pawh a hlim tak zet a. A ngailai Ngursangi chunga thil thleng hre lovin Vapual ngawpui hnuaiah chuan khiang rah tla ang maina khi hai hai reng a ni. A ram chhuahpui te lah chuan, Nang chu a kaptu i ni a, i mawng lo hung hahdam mai mai rawh. Lalmak pa turin Lal tan sai chal i kap a ni a, i chet ve hi kan rem ti lo, tiin engkimah an awl a. A chet ve dawn pawhin an nam per zel a. Pasaltha Nikuala pawh chuan khi suk suk chung hian, Nakinah chuan hmun tlang khua hi a kutah hian awmin Lal a la ni mai thei a nia. Chutih hunah chuan kan dinhmun a inthlau tawh dawn nasa mai si a, tun atang hian i be tha tlang teh ang u. Lalmual min kil tir ve mial mahna, a ti a. Pasaltha Nikuala thusawi chu thil thleng thei a ni tih an hria. Uan an chhuah. A ram chhuahpuite chuan an intlawn siak der ta laih laih a. Hmingliana chuan nui rah rah chung hian, Awm tha hle hle mai teh u. Lalte ka la ni mial a nih chuan a lawm nan ka talh vek ang che u, a ti a. Valupa Hrima chu a lo nui chhuak hawk hawk a. Zankhua deuh thaw a sai sarepna mei an vil hnuah a tuk tuk thuan ei khamah muangmarin Vapual ngawpui chu an chhuahsan a. Sai sarep eng emaw zat phurin Saingho nen dil zau khu an lut a. Lalsa tur chu vum hnawk khawpa hai hrangin Lalchhungkaw kutah an hlan a. Laldo Thiava chuan Saingho pakhat chu a dar bu kimin thleng a dil a. Amaherawh chu Pasaltha Nikuala chuan an lal tan liau liau a sai ram chhuak an nih thu leh Saingho pawh chu a pahnih a lal kuta hlan an tum thu a sawi chhuak a. Dil zau lal pawhin a dil lui ta bik lo va. Nangni zawng, in zingah hming lian a awm miau mai a. In ti ik chuan in sa it zawng zawng in kap thei mai dawn a nih hi. Zanin chu ka khuaah han cham leh zet ula, naktukah khawlam in pan dawn nia tiin tawngkam thain a chelh a. Tlai lam khua nih tawh vangin dil zau lal sawmna chu pawmin chu khuaah chuan zan khat an riak leh a. A tuk zing leilung lan rual a che chhuakin Muntlang khaw lam hawiin an rawn kal ta zar zar a. Kawng lakah buaina tawk lo a zan thum hun an hman hnuah kawt chhuah an rawn inchhir thleng a. An phurte nghata lungdawh zawl a mawng an hun hnuah Pasaltha Nikuala chu tho chhuak ṭuih ṭuih a. Ni tlakna lam chu thlirin silai a lek kawh a. Saihlado chu urhsun takin a han cham vau vau a. Chang taka pasal tha silai a puah rual chuan a naute chuan kut an lo beng dar dar a. Anmahni hmuaktu mipa naupang rual tam fe mai chu pasal tha Nikuala chuan Saingho chu a zawn tir a, khaw chhung an lut ta a. Lalmual lam pan zel an tum laiin Hmingliana chu a ding hlek a. Pasal tha Nikuala darah chuan kuai zavin, Hotupa, ka nu hian nghakhlel takin min lo thlir thin sia. Kan in lamah ka peng hmasa lawk mai teh ang. Ka rawn zui thuai ang che u, a ti a. Pasal tha Nikuala pawhin hrethiam takin, Aw le, mahse i rei viau ang e. Saichal kaptu tel lova Lalrunpui lawi leh ha zuzuk chu khuang lo a chai ang mai kan ni dawn a nia, a ti a. Mingliana pawhin khi van van chungin in lama pan a, a thleng hnai tawh tihah Chaltuaia chuan a rawn zawm a. An pahnih chuan sumhmun kaiin inchhung lamah an inzui lut a. Hmeithai Zampui chuan hlim hmel put luih hram hram tumin a fapa lo haw chu a lo chiau au a. A che vel erawh ni dang angin a zangkhai lo tih Hmingliana chuan a hria. Iptepuite a ban fel hnuah khum aia a nu thu kun deuh lap chu a pan a, Ka nu, i dam sam zat lo deuh em ni? Ni dang ang lo takin i zik a ngui riauin ka hria. Enge chhan le? tiin a han zawt a. Zampui chuan a that thu a chhangin a fapa chu a kianga thu turin a ti a. Mingliana pawhin a nu kiangah chuan thut hmun a rem a. Chutah Zampui chuan peh hel lem lovin Lalfanu Ngursangi leh Chiangzawl Lalfapa chungchang chu a sawi fai ta leng a. Taia, hnam khat lal leh fapa te meuh chu keini hmeithai chhungkua hian kan cho phak lo va ni e. He thil hian engtiang chiin nge a nghawng nat dawn che tih hi ka hrethiam pha lo. Hei erawh ka hria. Nang chu mi chak tak leh rilru khauh tak pu thin i ni a. Heng thil hi i tuar chhuak thei ngei ang. Tiin a thusawi hmawr chu a bawk a. A mittui luang chu a hru zauh a. A nu thusawi engkim a ngaihthlak hnuah Hmingliana chuan a thianpa chu a han melh leh a. Chaltuaia pawh lungthu tlawh chhanin a thu kun run a. Thiana, i nu thusawi te kha thu dik tak vek a ni. Mite sawi ka hriat hnuah keimah ngei pawh fiah turin lal in ka han kai tawh a. Ngursangi chu min hrehawm pawhin a awm duh lo. Chiangzawl lal fapa chauh lo chu vei dang leh ngaihtuah dang a nei lo va ni. Engmah tih theih kan nei tawh lo vang. Tiin a phun chhuak a. Mi hrang leh sa hrang hma a zam ngai lo tlangval huaisen hming thang chuan a heh a pet fan fan a. A thinlung chu muzuk fe a chhun tlang ang maiin a na a. Bing deuh mup mupin a inhria a, a ri hriatna leh a khaw hmuh te pawh chu a vai zo ta. Ni e, a thinlung ruak luah khat tu, a suangtuahna leh a tawn mang ram thlenga tinuamtu nen chuan khua hmunah leng mah se an kar a hla zo ta si. Ngursangi vang khan tlai ni tla tur leh zan lam khua cheitu thla leh arsi te pawh mawi ti takin a lo thlir tawh thin a. Tunah erawh lungchim taka a lo thlir thin. Khuanu kut chhuak thil siam hrang hrang te chu an chuai zo dawn ta a ni ngat mai. Khua vang kal lai ang mai a thawm reng reng hriat tur a awm lo hnuah Hmingliana chuan a aw a thian kharh kharh a. Chutah a nu darah chuan kuahin, Ka nu, chutiang thil chu a thleng ang tih ka ring pha ngai lo. Mahse min ngaihtuah suh aw. Tunah chuan dai lamah ka va kal lawk teh ang. Ka pum a nuam lo lek lek mai, tih leh thaw rual a, a ipte pui a ban hnu a chhuak a, a nu kohna ri pawh chu a hre chang tawh lo. Khaw dang hawi hauh lovin a hma zawn chu ding takin a melh a, Phunchawng mual lam pan chuan a pen pawk pawk a. Chala, i thianpa kha zui thuai rawh. Rawn hruai kir leh vat ang che. Tiin Zampui chuan Chala chu a tur a, Chaltuaia pawh a thianpa hnu zuiin a liam ve ta nghal a. Pasalṭha Nikuala hova Sai Sarep leh Sainghote nena Lal inkai ta te pawh an lawm a kim meuh lo. Lalkhamliana chuan ni dang an ram chhuak haw anga a lo chiau au that peih vak lo bakah Tawngli hnam Lal fapa kianga an Lal fanu tawlh vel dan chuan an mit a tikham a ni. Lalkhamliana tak pawh hi a khawngaihthlak khawp mai. A nupui a sun atanga rei lovah natna leh bawrhsawmna chuan a taksa ah nghet taka bu khuarin that chhuah tak tak a nei thei tawh lova. Hetia a pawm theih hauh lova a fanu a hmangaih em em a han khawsa zui leh lek phei hi chu a rilru leh a taksa chuan a tlin dawn ta lo va nia nge tih turin a tla nghal rawih rawih mai a ni. Khawnbawl upa te nen chuan hah zu an zu ho va. An ram chhuah dan chanchin te inzawtin an titi mam mam a. Chiangzawl Lal fapa pawh chuan phungthlu takin zu no a rawn dawmpui ve nghe nghe a. Ni danga Lal ina an kai changa phur tak leh hlim si a lo chhawn thintu Ngursangin biak pawh a lo be mumal lo leh. Chiangzawl Lal fapa ringawt a mitmei chu Thanhranga leh Kawnga chuan an la na fal hle a. Nakinah chuan Thanhranga chuan panin a dinchilh ta nge nge a. Nguri, i lo dam tha maw? Ni dang ang lo riau a ka hriat che chu le. Kan hlawhtlinna te min lawmpui thu pawh kam khat mai ni sawi si lova. A ti ta ngat a. Ngursangi chuan vai deuh riaiin a lo melh let a, Ka tha e. In rawn hlawhtling hlauh chu lawmawm tak zet a ni, ti zawngin a lo chhang a. Chutiang boruak kar vela lal ina awm reng chu an theih loh avangin Thanhranga leh Kawnga te chu lal in atangin an chhuak thuai a. An in lam pawh pan hmasa lovin Hmingliana te in lam chu an pan ding a. Lalkhamliana chuan Pasaltha Nikuala chu khumpui lama ko lut a. Sairam chhuaka an va chet velna thil hrang hrang an sawi hnuah Lal chuan, Pasaltha, ka fanu leh Chiangzawl Lal fapa inkar hi i han en mai pawh khan i hrethiam maiin ka ring. Keini chhungkua hi thil tha lo takin min tlak buak mek a ni. Lal in i chhuahsan hnuah kan bawlpu in lam pan la. Ani nen chuan hmeithai zampui te in in pan leh ang a. Hmingliana kha zan tirah Lal in kai turin mi han hrilhsak ang che u. Nangni kher ka tirna chhan che u chu i hrethiam maiin ka ring. Ka fanu chungchanga thuthang vel a hriat vek tawh dawn avangin Hmingliana chu a hel ngei dawn a. Amaherawh chu ani nen chuan thusawi dun tur pawimawh tak kan nei a. Kan inhmuh ngei ngei a ngai a ni. Kan bawlpu i va hmuh hunah aniin a thil hriat leh hmuh te chu a lo hrilh mai ang che, a ti a. Pasaltha ni kual a pawh bu nghat nghat a, Lalpa, kan Lalfanu khawsa zia kha mak tihna in ka khat a ni. Mahse lo lungngai reng reng suh. A chinfel dan tur a awm ngei ang. Kan sai sarep rawn hawn leh sai ngho te hi kan upa te nen lo buaipui ula. Keini chu kan chhuak tawng e. Ni pawh a tla te lek lek mai. Tiin a inher a. A naute ho chu lal in atangin a chhuahpui ta a. Phunchawng muala Ngursangi nena an thut dun thinna atangin Hmingliana chuan tlai ni tla tur sen no raih mai chu a thlir vang vang a. Dizai khat tluk chauh pawh a feina nei lo leh hlimthla ang mai a takna nei lo maw i lo ni a? Tiin a nui lui sak a. Chu chuan a thin tawt zia leh a rilru chi ai ruk zia chu a tilang chiang hle mai. A lam pana thawm rawn awm pawh chu hre lo ni awm takin a melh ngai chu a melh reng a. A hnung lawk atanga i tha maw thian a? tia rawn au ri a hriat chuan a rum nghat a. Mahni a awm ka duh, min kalsan rawh u. Tiin a lo au let a. Mahse a thiante chuan kalsan an tum bik lo. I nu in a ngaihtuah hle che a ni thian a. In lamah i kir teh ang. Tia Thanhranga'n a pan lai chuan a chhungril a meisa tak inmung chu alh chhuakin a tho thut a. A chempui chu phawrhin a inher zawk a. Min kalsan ro ka ti a ni lawm ni, ngaihtuah ka ngai lo. Thian nge in nih a hmelma? tiin a au chher chhuai a. Amah rawn pantu a thiante pawh an ding chiang kher mai. A mitmeng chu thisenin a bual ta emaw tih turin a sen chhuak vek a. A thluak pawh a fim hauh lo tih a hriat reng mai. A thiante lah chuan kirsan an tum bik hauh lo va. Thanhranga chuan dam thlap hian thian a, Keini hi hmelma anga min ngai a nih chuan i duh tawkin i chemsen chu ruaiin i che thei ang. Mahse inthlah dul turin ka duh che a ni. Enga tinge hmeichhe pakhat mai mai vangin mi a ang mai ni khawsak ang. I chem kha khung rawh le. Pangai takin thil i sawi teh ang. Tiin a thianpa chu a pan chat chat a. Engtik lai mah a phatsan ngai lo tu a thiante hmel chu ngun taka a en hnuah Hmingliana pawh a inthing harh thuai a. E thiante u, min hrethiam teh u. Mi chak lo ber ang mai a hetia kan awm chu le. Mipa lawm maw ka nih? Ka nunna za ve hlo ta hial anga ka inngai pawh hi a dik lo va ni. Tiin a inthlah dul ve ta a. A thiante chuan a rilru tur awm ang hrethiam takin an han hnem laih laih a. Hmingliana pawh a zangkai chho leh ta viau mai. Phunchawng muala hun eng emaw chen an tap hnuah khawthim hma deuhin an kir a. Chumi tlai chu Hmingliana te inah zanriah an bar tlang ta a ni. Zanriah bar khamah a thianten in lam an pansan laiin Pasaltha Nikuala leh an bawlpu Thawiliana chu an rawn tek lut a. Zampuiin Zufang bel a lo chhawm hnuah Pasaltha Nikuala chuan Leika tlangsang lama insawn a rawt a. Thunhmun an rem hnuah bawlpu Thawiliana chuan an kal chhan chu a sawi ta a. Hminga, hei, kan Pasaltha nena kan rawn lan chhan hi a pawimawh khawp mai. Kan Lal fanu leh Tawngli hnam Lal fapa inkar hi i lo hriat ve ngei tawh ka ring a. He mi chungchangah hian thil dik lo a awm tih chiang takin ka hria ni. Chiangzawl Lal fapa hian dawi hmanga sawngbawl zawl aidi chak tak hmangin kan Lal fanu chhia leh tha hriatna hi a thunun tlat a. Chu chu buaina ril tak a tling ta a. Amah ngai ngawih ngawih tura a siam bakah a nunna thlengin Chiangzawl Lal fapa kutah thui tak a innghat tawh a ni. Ka rinhlelh em avangin ka rinhlelhna chu a dik ngei tih finfiah turin Chiangzawl Lal fapa iptepui dapna hun remchang chu ka zawng ta ran a. Ka vannei a siamin Lal in lamah chutiang hun remchang chu hmuhin he thil hi Chiangzawl Lal fapa iptepui atang chuan ka phawrh ta a ni. Tiin Hnahthiala thil fun chu a lek chhuak ta a. Hmingliana chuan a lo ban vat a. Rei ngial a bih hnuah inchhungah luhpuiin a funna chawp chuan meiah a rawh ta daih a. Chutah an bawlpu hmaah chuan thut hmun rawn rem lehin ani chuan chutiang thil titu Lalfapa hnaisai lo chu a lu ka lak ngei a ngai a ni chu. Engmah in min dal lovang a ti chang ta rat a. Pasalṭha Nikuala chu a lo inrawlh thuai a, Ka nau, chutiang thil i tihna chu tumahin kan dal lovang che. Amaherawh chu fimkhur taka thil kan ruahman a ngai a ni. Chiangzawl Lal fapa lu hi la ta ngawt la, an inzawmna hi engtiang chiah a thuk leh ril nge tih kan hriat loh avangin Ngursangi hian tuar zo lovin a thihpui ve hial mai thei. Chutiang chu a thleng a nih chuan i dam chhungin i inthiam tawh ngai dawn lo tih hi ka hre tlang sa vek a ni. Tunah chuan thil pakhat chiah beisei tur kan nei. Chu chu thing lu bul ngaw a dawi eng pawh sut thei nia an sawi dar huai kha a ni. A ti tlang ta rawng a. Bawlpu pawh chuan muang ban char hian, Ni e, kan pasal tha thusawi kha dik a ni. Zawl ID an hmang ngei tih hre mah ila, chu chuan kan lal fanua engtiang chiah thuk leh rilin nge hna a thawh tih zawng ka hre bik lo. Han ngaih mai chuan a zawl ID hmangtu ber a thih tawh chuan a chakna leh thil tih theihna pawh chu reh a tawp ve nghal mai awm tak hi a ni a. Mahse zawl ID hnathawh reng reng hi chu chutiang chu a ni ngai tlat lo va ni. Tlang takin thil han sawi ta ila, Chiangzawl Lal fapa hi a thi a nih chuan a thlarau nen lama a thlunzawm kan Lal fanu pawh hian a tuar chhuak zo bikin a rinawm lo va ni. Chuvang tak chuan zawl ID hnathawh suta ti reh turin thinglu bul ngaw a dar huai chu kan mamawh ta a ni. A hman dan chu ka hria a, a thil tih theihna pawh hi ka ringhlel hauh lo va ni, a lo ti ve a. Mingliana chu a rum chhuak hak a. Thinglu bul ngaw dai luh chu thi tura chem hriam inbar tluk a hlauhawm a ni, in tih si mawle. Chu ngaw ser chu dai lutin dar huai chu kan zawng hmu thei meuh ang maw? Chu ngaw a lut te chu an kir leh tawh ngai lo an ti si a. Chutiang thil hlauhawm lutuk ti tur chuan kei hi min nawr luih in tum tihna em ni? Zawl ID tih vel hi ka rin zawng pawh ni vak hleinem. Kan Lal fanu chuan hmeithai fapa phatsanin hnam khat Lal fapa a thlangah a tawk a ni mai lawm ni? a ti a. Pawn lamah hliam nei lo mah se, a chhungril natna chu a tawngkamah te, a chezia ah leh a mitmengah te chuan chiang takin a hmuh thei a ni. Pasaltha Nikuala chuan, Eng pawh ni se hminga, kan Lalin thil sawipui tur che nei a, Lalin lamah kan inzui phawt dawn em niang? A pawimawh viau a niang, min chah ngun khawp mai, a ti a. An rin lawk ang ngeiin Hmingliana chu a hel ta deuh tlat a. Ngursangi leh Tawngli Lal fapa te inchul nel vel hmel ka hmu peih lo. Ka kal lovang. Kan lal chu nangnin han hmu ula. Ka hnenah thusawi duh te chu min rawn hlan chhawng mai dawn nia. Tiin a tang ta tlat a. Amaherawh chu Pasaltha Nikuala chuan thiam takin a han thlem a. Lal inah chuan mi dang teh vak an awm a rin loh thu leh an lal chuan hun thawl tak a lo siam ngei a rin thu te a sawi hnu chuan Hmingliana pawhin rem a ti ve ta a. A ni tak e a. Kan kal ta rau rau a nih chuan Ngursangi leh a tawn thar di pawh chu lo awm ngei se pawi hleinem. Lawmpuina thu te pawh kan inhlan ang chu. Tiin a han tawng el deuh ngat a. Lenglen ar khuan hnu lawkah lal in lam pan chuan an inzui ta a. Lal inchhung an dai luh chuan Upa Bila leh Upa Rolala te chiah an lo awm a. Khumpui lamah Lalkhamliana chu a mu a. A bawi hmeichhe pahnih chuan an lo vil reng a. Thut hmun pawn rem hmain Hmuntlang Lal chuan Hmingliana chu khumpui lamah a ko lut a. A bawi te chu a chhuah tir thung a. Hmingliana'n an lal hmel a han hmuh chuan mak a ti kher mai. A dawl dangin a cher ruam mai a. Pa zahawm tak leh tisen ngah tak ni thin kha tunah chuan ni tam tak daih hmel pawh pu lovin a taksa leh a rilru a natna cham mek chuan a sawp chau zo va. Chutiang taka an lal a lo tla chhe chak chu. Mak tih loh rual pawh a ni lo reng a ni. Lal chu a rawn thu chhuak a, thaw han lak hawk hawk hnuah a hma a tlangval ding chu a melh ta vang vang a, Lalpa, engei an le? Tunlai chu i nuam lo zual deuh a ang mang e ka ti. Kan saisa rep leh a tui hang te chuan a chhawk zangkhai deuh che em? Tiin Hmingliana chuan zah takin a bia a. Lal pawh chu a bu nghut nghut a, Ka tha e. Inzarah zanriah pawh saisa rep nen puar takin ka bar e, Hminga. Thil pawimawh tak sawi ka duh a ni. Ka khaw tlangval zingah ka chhuan ber leh ka innghahna ban rinawm ber i ni a. Chawimawina dawn leh duhsak hlawh pawh a phu ber i ni. Chuti chunga ka chawimawi chiam ngai lo che leh nopui pawh ka la hlan lo che hi a chhan i hre lo maithei ang. I vui ru viau thin maithei bawk. Mite hriata tawngkama ka fak vul chuk duh lo che leh langsar taka i hming ka lam duh ngai lo pawh hi a chhan i hre lo maithei ang. Ka lakah i lo vui thin tawh ngei ang. Chapona rilru pu in thei ta viau leh lian ta viauah i inngai mai ang tih hi ka hlau thin a. Chutiang rilru i pu a nih chuan hma lam pan zel tura inchher hriam lam ngaihthahin i vul lai chuai a rei daih lovin i tla chhe thuai dawn tih ka hriat vang a ni a. Mipa dik tak chuan lal hnen atangin duhsakna leh chawimawina dawng lo mah se, amah a a kawng tur sat kuahin khawtlang muanpui tham khawp nih a tum tur a ni a. Amah nawr kal turin duhsakna leh chawimawina a dawn phawt lam a enghelh tur lah a ni hek lo. Chutiang mizia chu i lak atanga ka beisei leh hmuh ka lo duh thin a ni a. Hmalam panin inchher hriam deuh deuh la ka duh ni. A chhan chu maw? Hmuntlang hmalam hun tur ka ngaihtuah. I laka ka fanu rilru put hmang ka hre bawk a. Ka aiawha hmuntlang lal ni tur hian hun rei tawh takah khan ka lo thlang fel diam tawh che a ni. A han ti chu Hmingliana kang awk mai a. Mak tih luat vangin an lal chu a melh tlawk tlawk a. A lungphu te chu a su dup dup tawh mai. A chawr chhuahna lama chhuan tur nei miah lo hmeithai fapa kha in zahnih khua thutin lal a ni ang maw? Chutiang chu mumang lamah pawh a la mang chhin ngai lo va. A chan tura a ruat ngai lo leh thil theih loh tawpah a lo ngaih thin a ni. Lalpa, chutiang chu engtin nge nih theih ang? I ai chu ka aw theiin ka ring lo. I dam tha leh thuai dawn alawm. Kei chu lal chi leh kuang ni lovin hnamchawm leh hmeithai tia sawi zawm zel a tum lai takin lal chuan a lo pawt chat a. Ka thusawi hi lo ngaithla zo phawt rawh. Kei chu rei tak ka dam tawh dawn lo va. Min thlahtute kiangah ka chawl hnai tawh a ni. Chutih hunah chuan Ngursangi nen hian he khua hi in thut ang tiin hmalam hun thlirin thutlukna pawh ka siam fel vek tawh a. Chikeu fapa ka neih loh avangin lal ni tura nang aia ka mittlung zo hi an awm lo va ni. Mahse, hei, han en teh. Ka fanu chungah hian eng thil nge lo thleng ta hi le? Pasal tha ni kuala leh kan bawlpu tet nen thil nihna dik tak chu in lo sawi ho tawhin ka ring a. Tunah chuan kan beiseina awm chhun chu thinglu bul ngaw a dar huai chi a ni ta. Ka fanu hian ngai a lo aw leh thei nan leh hmun tlang khaw lam hun atana ka thil lo ruahman leh ka duhthusam te tih puitlina a awm theih nan dar huai chu zawng hmu a hmang tangkai turin ka ngen che a ni. A hau tak dawn tih leh nunna thap tak meuh meuh a beih a ngai dawn tih zawng ka hria e. Mahse nang chu midang lam i ni a, i ti thei ngei ang tih ka ring bawk a ni, a ti a. Eng emaw chen chu an han ngawi dun vang vang a. Hmingliana pawh a rilru a insual nasa hle tih a mitmeng buai nak danah a hriat reng mai. Chutah Zampuii fapa chuan an lal chu khawngaih tih hriat takin a melh vang vang a. Lalpa. I thu chu ni lo se chiang takin ka hnial fi thla nghal ang. Amaherawh chu nang berin chutia min tih takah chuan chhuan lam engmah siam lovin ka kal mai tur a ni alawm. Lal fanu hian ka rilru a ti na tak zet a, ka chakna zah ve hi a bo ta hialin ka hria. Mahse lo lung ngai lo la, a dam lo hauh ang che. Dar huai chu ka rawn hawn ngei ang, a ti ve ta a. Lalkhamliana pawh a thaw ta huai hian a hriat a, a aw chak lo tak mai chu chhuah lehin, I va thang chhungin keiin Tawngli Lal fapa te hi chelh khaw tlai dan ka lo dap ngar ngar ang a, ka fanu rilru fim pawh pu tawh lo hian Ṭiau ral a zui haw mai pawh a pawi tih dawn lo avangin chutiang thil a thlen loh nan theihtawp ka lo chhuah dawn a ni. Tin, amah i iaina tur thil tha lo engmah che mi chungah hian a thleng lo bawk ang. Ṭiau rala min liamsan hi rem ka ti thei lo va ni, a ti leh a. A aw tawp lam chu a ri chhuak lo lek lek a. Chutiang thu a sawi lai chuan a lungte chu a chhe tel hial a. Engkim sawi duhna thu an zial mum hnuah Hmingliana chuan an lal chu chhuahsan a. Pawn lama chhuah nghal mai a tum lai takin Ngursangi leh a thiante pathum, Roziki, Thannguri leh Thangpuii te chu an rawn inzui lut a. Hmingliana hmel a han hmuh chuan mak tak maiin Lal fanu chu a ding chawt a. Khum ai lam pan chuan a thu zawi nawk a. A thiante chuan an buaipui zui nghal vat a. Chutiang thil thleng chu hre lo ni awm takin Hmingliana chuan pawn ler lam a pan san a. Sum hmun thim thamah chuan Chiangzawl Lal fapa nen chuan an insu her deuh sawk a. Thin tawt taka awm mek Hmingliana ngaihdan chu ni ta lo. Amah sutu chu tu nge a nih tih lam ngaihtuah lovin a vir let thut a. I mit a del em ni? I kalna tur en ta che hmelchhe phak. Tiin Chiangzawl Lal fapa nghawngah chuan man leh kawih thut a han rual a. A kuainain a ban tha chu a chak tawk bawk a. Ngunlian chunga inring hman bik si lo chu sumhmun atangin tual charah chuan a thum thla ta dawp mai le. Thinrim eng phiar a rak nawk nawk chunga a rawn tho chhuak leh chu engmawi sawi a? Tiin Hmingliana chuan a han zuan leh a. Hnam khat tlangval hmingthang leh an chhuan vawr ve ve te chu chungnung zawk nih ngei tumin thim thamah chuan an inchai ta thial thial a. Tual charah chuan an lum dun tawp tawp a, a chung zawkah an intan chhawk zak zak a. Chutian rik tak hlut avang chuan lal inchhung a awm Pasaltha Nikuala te ho chu an rawn tlan chhuak thuai a. An lal fapa hnung zuitu Tawngli Pasaltha te pawhin tual chara tlangval hleitling tak pahnih innuai mek te chuan pan vat a. Harsa takin an pawt then thei ta hram a. An thawm hriain Lalmualah chuan meichher an rawn de sup sup a. An hual hnai zui tuau tuau a. Hmingliana kam sirah chuan thisen lar tak a rawn luang chhuak ngei ngei a. Chuti chung chuan duh tawk a la ngah lo tih hriat takin amah chelhtute chelhna ta tal chhuah tumin a inleng vel a. Chiangzawl Lal fapa pawh a hnar atangin thisen a rawn chhuak zawih zawih a. Thapui thaw leh ngei tumin a tal nasa mai. Amaherawh chu tlangval an rawn pung zel a, 20 rual laiin an han bawrh takah chuan an tal chhuak thei bik lo. Pasaltha Nikuala chuan Hmingliana chu a dinchilh a, Ka nau, tunah chuan a la hun rih lo ve. Inthlah dul teh khai. Kan lal thusawiah chiah khan i rilru pe turin ka duh che a ni. Lal fanu hi chu kan lo veng him ang, a ti a. Hmingliana pawhin a thin so phut chu thunun tumin thawk a la ham ham a. Nakinah chuan pangngai takin a rawn tawng chhuak thei ta a. E, ka thiam lo va ni. A zahthlak hle mai, min lo hrethiam hram teh u. Tiin a inthlah dul zui ta nghal a. Amah cheltu ten an thlah hnuah nui sang chungin ngun lian chunga chu a pan a, Lal fapa, khawngaihin min ngaidam teh khai, ka thiam lo va ni. Tunlai chu ka rilru leh ka taksa hi a chau ve deuh a, rik hluai mai te hi ka ching thin a, tiin thupha chawi a. Tharuma leh theihna kawng hrang hrangah pawh an lo chhuan ruk leh an rin tawk em em an lal fapa ngun lian chunga chai chau hnap tu hmun tlang tlangval lian thelh thawlh leh mitmeng fiah tak chu Chiangzawl pasaltha pathum chuan mak ti takin an lo melh rawn a. Chiangzawl lal fapa pawhin chu tlangval tharum ngah zia leh inbei a thiam zia chu a hre chiang ta bawk a. Mak tiin a lo en chik ngang mai. Chutah aw ka pangai tak hian, E, keimah zawk kha ka thiam lo va ni. Thim thamah ka mit ka lo len ngun tawk lo deuh a ni e. Inrem ka duh e. A lo ti let ve a. Anni pahnih ber chutia an inrem theih takah chuan mipuite pawh Lalmual atangin an ṭin a. Mingliana pawh Val upa chawngan an inthlengin a thlah a. Chiangzawl Lal fapa chu a duap bik hauh lo tih leh mi hrat khawkheng a nih zia te, tharum ngah tak leh theihna sang tak nei a ni tih te chu hun rei lo te chhung khan Hmingliana hian a hre chiang hman vek a. Eng ang mi nge a nih chiah tih hre chiang tura a fiah hman avangin a thil tihah chuan inchhir viauna pawh a nei zui lem lo a ni. Ani chuan engkim hriatpui se a duh avangin Bawlpu thusawi leh an lal nena an inbiak dan zawng zawng chu Hmingliana chuan a sawi chhuak a. Zampui pawhin a fapa chu zuai reiin a en a, Taia. Thinglu bul ngaw ṭihbai awmzia an sawi te hi ka hai bik hauh lo va sin. Thil pakhat i tih chauhin chu ngawpuia i kal chu rem ka ti ang. A nih loh chuan ka theihna zawng zawngin ka dang ang che. Ka innghahna leh ka neih chhun i ni a, chan che hi ka duh lo, a ti a. Thil pakhat a tih chu enge a nih sawi tlang turin Hmingliana chuan a nu chu a lo ti thuai a. Zampui chuan a fapa kiangah chuan thut hmun a rem a, Taia, ngun takin ka thusawi hi lo ngaithla ang che. Tun hma deuh khan ka hrilh tawh che in ka hria. Kan khua atanga chhak lam nili emaw, ninga emaw kalah khian Lalngur vunga lalna hriang hmun khua a ding a. Chutah chuan pasal tha hming thang tak Hrangthanzama an tih chu a cheng a ni. Ani chu dawn khawpui chhana i pa lo pui tawhtu a ni. Tin, Fanai Lal Tlangkhuma khua Pherzawlah khian ani ang bawka pasal tha hming thang Pherkhampu khuai Lalpa an tih Thanglura a awm bawk a. Ani pawh i pa puia dawn khawpui chhantute zinga a meizang hlaptu ber a ni bawk. Anni pahnih kha i pa mi rin ber te an ni a. Tih theih loha ngaih ti thei thintu leh Lusei pasal tha dik tak, Tanpui ngaite tanpui tura nun thapa che chhuak thin te an ni. Anni chu i ruala kal tura i hmin theih chavin thinglu bul ngaw i dai luh chu ka phalsak ang che. Tin hmar tlangpui lal Pasaltha Hranghleia fapa Hrangzuala, Pem Pasaltha Pianga an tih bawk khi mi huaisen leh mi chak tak, thim zingah pawh meichher tel lova kawng hmu thei niin an sawi bawk a. Ani pawh chu in zingah a tel thei a nih chuan Ngaihṭha takin ka thlah liam ang che. Ka thu zawm lova nangmah maia i kal lui a nih chuan pawndum sin a lu sunna bilh puan khimin mitthi tawh thlahin ka thlah liam ang che. Ka dam chhung hun zawng zawng chu nangmah sun nan ka hmang tawh bawk ang, a ti a. Chutiang thu a sawi lai chuan a mittui chu a far leh kauh ṭhin a. Mingliana chuan a nu chu hahdam taka awm tur a tiin, Ka thiante zingah Thanhranga hi chu tel ve mah se pawi ka ti lova. Kawnga leh Chala erawh tel ve lo se ka duh zawk a ni. Eng emaw thleng palin van duaiah tang ta se ka inthiam tawh ngai dawn si lo. Thanhranga ka zai anga, ani nen chuan i duh ang nge inhriang hmun lam kan pan ange. I mi sawite ah pem pasaltha pianga an tih chu ka hmu tawh a. Pasaltha Hrangthanzama leh Pasaltha Thanglura erawh an hming chauh ka hria a, ka la hmu lo ve ve a ni, a ti a. A fapa thusawi avang chuan Zampuii pawh a thaw deuh huai a. Mingliana pawh Thanhranga te in lam pan turin a chhuak zui ta nghal a. Lalthirdeng chhuna te lei ka tlang sangah chuan hmuntlang tlangval huaisen pahnih chu inpawh takin an inkawm a. Thanhranga pawhin thinglu bul ngaw dai lut tura a inpeih thu leh chumi hma a Hmingliana nu duh anga hriang hmun khaw lam pan phawt chu tha a tih thu sawi chhuak a. An hma bak ko tak hlen chhuak turin hun chu uiawm hle a an hriat avangin a tuk zing leilung lan ruala Lalngur vunga khaw lam pan nghal mai chu an ti tlu a. Helhkam nei teuh chung leh helhhawlh ru tak chungin chumi zan chu Zawlbukah an nghar mut a. Khawvar chian hma a thovin in lamah an tla tawk tura an ngaih, faisa leh chawfun te bakah an thuam mamawh thil dang lahin an khawtlai leh zawk a. Leilung a lang tan ta uau uau tihah Lalngur vunga khua hriang hmun lam panin a tla chawpa kawng inzawn zel turin an chhuak ta vang vang a ni. Hetih lai hian an pan mek hriang hmun khaw lamah ve thung chuan Lal ropui ngur vunga chuan favang awl len lai den chenin lalna tlang thut a naute pali leh a phawkhat vawnpui khaw dang lal pathum chu a khua a chah khawm a. Khawchhak lam dai dotu lal chak tak tak te chuan hriang hmun khuaah vangpui hun awiin lal hnung zuitu tlangval te tan inelna hrang hrang te buatsaiin hun an hmang mek a. An thlen kim ni atangin tlangpui sachiavin ruai nen an ri hep hep mai a ni. Chung Lusei lal intruk khawm zingah chuan Pherzawl lal Tlangkhuma te, Parbawh lal Zaliana leh Hmar Tlangpui lal Hranghleia te pawh an tel a. Pherzawl lal Tlangkhuma chu a pasal tha chuan vawr ber Thangluran a rawn zui a. Hmar Tlangpui lal pawh chu a fapa Hrangzuala Pem pasal tha pianga an tih bawk chuan a kaihza a rawn veng a. Chutiang zelin lal hrang hrang te chuan an pasal tha leh tlangval chhuan vawr ber ber rawn hruaiin mi an kim hle a ni. Hrianghmun Daingul Hrangthanzama pawhin tunah chuan fapa pahnih nei tawhin an fa pathumna tur chu a nupui hmeltha Thansangzuali chuan a pai mek a. An fa u ber phei chu Zawlbuka thingnawi keuh rual a ni der tawh a. Lusei pasaltha ropui leh mite zah rawn Hrangthanzama pa Pasaltha Hrangzama pawh tunah chuan tar tia sawi tur a lo ni ve ta a. Hrianghmun lal Ngurvunga upa min leh thurawn a lakna ber a ni a. A zangte chu kulin a sam pawh vau be par vul ang maiin a var chhuak vek tawh a. A chhia leh tha hriatna erawh a la fimin a la fiah tha hle a. Khawchhak lam dai dotu Lusei Lalte zinga Hrianghmun lal Ngurvunga ropui zual zelna chhan pawh an ni. Pasaltha Hrangzama te pa fafin leh remhriat zar hi a ni a ti thei awm e. Pherzawl Pasaltha Thanglura leh Hmartlangpui Lal fapa Hrangzuala, Pianga tih hming che Pathanpuia pu hlen ta te chuan Hrangthanzama te inah chuan iptepui an bang a. Tunlai chhana Lusei Pasaltha hming thang ber ber te an nih avangin Ngalrual zinga Ngalphusen pathum lo tel ve ang maiin mipui pungkhawm zingah chuan an langsar fal nalh thin a. Mite mitfukna ber an nih bakah Anmahni hmuh chian leh belh chian tumtute chuan an chim buai deuh thin avangin hun thawl taka titi khawchang han sawi hona hun pawh an nei hlei thei meuh lo va. Lalngurvunga meuhin zu chhim tura a sawm ngun danah chung pasaltha hminglian pathumte chu a duhsakin a lawm deuh bik tih pawh a hriat reng mai. Hmingliana te thian dun pawhin hrianghmun an panna kar kawngah zan nga lai hun an hmang ta a. Fanai lalna khaw pahnih an pal tlang tawh a. An la dai ngai loh ram a nih avangin an tum ang leh an hmanhmawh ang pawhin an kal sawt thei bik lo a ni. An zan ngana tuk Behliangmun hun awm velah chuan Hrianghmun khaw kawt chhuah ni ngei tura an ngaih chu an chuang chhuak ve ta hlawl mai. Lungdawh zawlah chuan thingnawi keuh rual ni ve tan tawh tur mipa naupang pahnih hi lungin an lo intawng a. Pakhat chuan. Pasal tha Hrangthanzama fapa ka tlan ngai lo, a ti a. Pakhat chuan, Pasal tha Thangvunga fapa ka tawlh ngai lo, a ti bawk a. Lungphun hlui tawh tak phenah chuan tangin an lo inhrosa ve nasa mai. Mingliana te thian dun chuan pawh duh lawk lovin an thlir reng a. Nakinah chuan chung mipa naupang pahnih chu an inphenna lung atang chuan an rawn zuang chhuak a. Au that that chungin khawmhma chem chuan an han invai vel ta a. Naupang mai mah ni se an che vel chu an zeiin khawmhma chem han vai vel chu an pianpui emaw tih mai turin an hnehsawh a. Pasaltha te nun kawng leh theihna chu anmahni ah chuan a bet tlat tih a hriat reng a. Hmingliana te thian dun pawhin mipa naupang inral lem chan hmuhnawm an tih ber tum a nih thu an sawi chhuak hial a ni. Thanhranga chuan a aw a han thian lui kharh kharh a. Mipa naupang pahnihte pawhin an thil tih lai chu tawp sanin an la hmuh ngai loh mikhual tlangval pahnih lam chuan rawn hawi rual a. E khaih le, lungdawh zawlah pasaltha pahnihin nun chanin lo zir mek a ni maw? In va hmuhnawm ngai ve le, Taia te u. In hming leh in pa te hming min han hrilh teh u le. Ka ring sual miah lo vang. In pa te chu pasal tha an ni hrim hrim ang. Tiin naupang chhawn chhaih thiam tak Hmingliana chuan a han dek vel ta a. Kei chu Thansanga ka nia, ka pa chu pasal tha Hrangthanzama. Ka nu chu Thansangzuali. Ka pu pawh pasal tha Hrangzama. Mahse ka pu chu putar a ni tawh a, a vanglai chuan nangni aiin a huai zawk ang. Pakhat zawk chuan a lo ti var a. Pakhat zawk pawh chuan a hnap tawlh a sut luh hraih hnuah phur zetin, Kei chu ka hming chu Biakthanga, ka pa chu Pasaltha Thangvunga, ka nu chu Biakpari, ka pu pawh Pasaltha Khalhranga, ka pa chu Pasaltha ni mahse ka nu a ngam lo thei lutuk. Nizanah pawh ka pa chu ka nuin vawk chawhawhna in a ngala khawn sak mawle, a ti a. Hmun tlang tlangval pahnih chu an nui chhuak hawk hawk a. Naupangte chhanna atangin hrianghmun kawt chhuah ngei chu an thleng ta tih an hriat avangin an thaw ta huai huai bawk a ni. Hmingliana bawk chuan nel awm tak hian, A nih tak chu mawle. In pa te hming in han sawi takah chuan keini pawhin kan hre lutuk cheu alo. Keini pahnih hi Pasaltha Hrangthanzama te, Pasaltha Thangvunga te hmu tura lo kal kan ni a, ti rawh u le. Thansanga te in hi pan hmasa ang u aw. Kan iptepui te hi ban ve kan duh a, a ti leh a. Thansanga ka nih titu zawk chuan phur zet hian min zui rawh u. Kan inah chuan kan hruai ang che u. Ka pa te pawh in an awm ang. Nangni pahnih hi ka pa te ang bawka pasal tha in ni ngat mai. Keini pawh Biakthanga nen hian pasal tha nih ve kan tum a. Kan tlangval ve hun chuan mi huaisen deuh nih kan tum. Kan khuaah chuan mikhual an awm teuh a, ruai pawh an hreh leh tep tawh ang. Tiin a thianpa nen chuan pheikhai zang takin kulh kawngka lam panin an kal a. Hmingliana te thian dun pawhin nui rah rah chungin an zui ve ta a. Leika tlangsang atanga mipui phusa vel thlir pahin Zama leh a mikhual pasaltha pahnihte chuan phunthliin zu an khawn a. An lam pana Thansanga te thian dun leh mikhual tlangval hleitling tak pahnih rawn inzui mek chu chik takin an lo thlir a. Thanglura chuan a vaibel pak talh talh chung hian Thansanga pa, Khual i thlen belh dawn niin a lang riau mai. Kan lam panin silai fung chawi tlangval dawlh kai tak pahnih an lo kal mek e, a ti a. Martlangpui lal fapa Pianga pawh chuan a chal a chuar nang nang a. A lan danah bel val val a val satliah chu ni lo tawp mai. An inrin tawk hmel riau mai. A lo ti ve a. Hrangthanzama pawhin a dan pangai te a nui sang chung hian Khual tha thlen te chu kan inpeih at reng alawm. Tlangval pakhat zawk sawh ka hmuh tawh hnu a ang riau a ka hriat chu le, a lo ti ve bawk a. Mipa naupang pahnih leh khual tlangval pahnih te pawhin pasal tha kawt kai chuan rawn thleng chawp chilh nghal a. Chutah Thansanga chuan, Khi, ka pa te chuan awm e. Kan mikhual te pawh khi pasal tha ve ve an nih khi. Pakhat khi Palura a ni a, pakhat khi Papianga. Zu an in reng mai a ni, a ti a. Kawtchhuah lamah chuan an tlan liam leh nghal nal nal a. Zama chuan khual tlangval pahnih chu huiin, Heti lamah hian lo kai ve phawt mai teh u. In lan danah khual tha ngei in nih kan ring e, a ti a. Mingliana te thian dun pawhin an ipte pui tak ngial pawh bang hmasa lovin leika tlangsang chu an kai a. An va velna kar kawng a thui bawk a, an chau ve hle tih an hmel enin a hriat a. Thunhmun te an rem fel ve hnuah Zama chuan mikhual tlangval pahnih chu an lal hming leh engti tura an khua lo kai nge tih te chu a han zawt a. Mingliana chuan zu a khawn zet hnuah zangkhai tak hian, Keini thian dun hi hmun tlang lal Khamliana tlangval te kan ni e. Ka thianpa hi Thanhranga a ni a, kei hi Dawn Pasaltha Pial Ral kai ta Thangzamanga fapa Mingliana ka ni. Lusei Pasaltha Hmingthangte kianga mawng kan hung thei hi mumanga ang lek lek hial mai. Tiin a chhang a. Pasaltha Thangzamanga hming an han hriat chuan Zama leh Lura chu an kang deuh awk a. Dawn khawpui chhana Pasaltha Manga hoa til lei phiata an lo tan ho lai te chu chhui kirin Nghahrah lui kama Dawn Pasaltha an thlah liam lai te chu nimin lawka thil thleng ang maiin an mitthla ah chiang takin a rawn inlar a. Hmingliana chu phung hmu melh takin an melh dun tlawk tlawk a. Chutah Zama chuan check tlak tlak chung hian, E khaih le, hmun tlang tlangval hming thang, Ngalphusen kaptu an tih kha nangmah hi maw lo ni a? I pa chu kan hotu pa, Pasaltha Thang Zamanga kha maw? I hmel ka han hmuh khan ka hmuh tawh hnu ang riauin ka hria che a ni, a ti a. Thanglura pawhin Mingliana darah chuan a han kua titi a, Ka nau, i pai chhun fuh tak zet a ni. I pa chuan a va chhuang dawn che em? Pial ral atangin bawk khupin a lo thlir thin ngei ang che. I pa kha engtik lai mahin kan nghilh ngai lo asin. A ngaihawm thar mang e aw. A ti vang vang a. Pem pasal tha pianga pawhin hmun tlang tlangval pahnih chu ngun thluk leh zualin a en a. Thlahtute atang rengin induai lo ve. Sial rangin sial rang a hring a. Sakawlin sakawl a hring kan lo tih thin kha in hmel ka en hian a dik ngei tih ka hre thei a ni, a lo ti ve kha va. Hrangthanzama chuan khual tlangval pahnih chu inchhung lamah hruai lutin an ipte puite chu a ban sak a. A chhungte nena an han inhmelhriat tir hnuah Leika tlangsang lamah bawk chuan inzui chhuak lehin thunhmun an rem tha leh a. Hun rei tak atanga lo inhre sa tawh leh Thisena inzawmna nei ang maia inpawh leh hlim tlangin an ti ti a. An kal chhan te pawh chu a hma aia inpawhna thuk zawk neiin an han inzawt chiang tha leh tan ta a. Mingliana pawhin engmah zep leh ih nei lovin Hrianghmun khua an kai chhan chu a sawi fai ta leng a. Ka nu chuan nangni pasaltha pathum hi ka thurualpui theih chauhin thinglu bul ngaw ka dai luh a phal mauh mai a. Min karnat em avangin helam hi kan rawn pan ta a ni. Khuanu hian min ensan lovin ka hria. Thinglu bul ngaw chu dai lutin min pui duh dawn em tih chiang rih lo mah ila. Ka nu duhthusam ti puitling tura hetia khaw khata in pathuma in hmel ka hmu ta mai hi mak ka ti a ni. Eng thutlukna pawh siam mah ula, lung lova lakna chhan tur kan nei lova. Ka nu thu min chah ang taka in puihna dil tura in hnen kan lo thleng thei leh in hmel kan hmu thei hi kan tan chuan thil lua a ni tawh hrim hrim a ni. Ka mumang te pawh ang zawk hialin ka hria. Tiin a thusawi hmawr chu fel takin a bawk a. Mingliana thusawi engkim an ngaithlak chian hnuah Khualkai pasaltha pathum chu inngaichang tawnin eng emaw chen chu an ngawi hlawm a. A ruk takin Hmingliana chu an khawngaihin pui an duh theuh tih an hmel enin a hriat a. Pasaltha Thangzamanga fapa a nih vang chauh pawhin pui ngei chu baiin an inhre bawk a ni. Chutah Pianga chuan a chil lem khalin a aw thian a. Thinglu bul ngaw ser leh a chhunga dar huai leh lungmawi thi awm thu hi kan hnung deuh khan a thang viau mai tak a. Chu ngawpui a kal reng reng ta chu tumah an kir leh ngai tawh lo tih te a ni nawk bawk a. He ngawpui chhungah hian eng thil chiah nge awm hre chiang tura ring han rawlh ve pawh chu ka hnial lem lo mang e. Minga tanpui a dar huai chu kan zawng hmu thei hlauh a nih phei chuan a lawmawm dawn em mai a. Ka pa hnenah sawi ta ila, a remti maiin ka ring deuh a ni, a ti ta a. Lura leh Zama te pawh chuan inngaitlawm takin an inhuam thu an sawi chhuak a. Mi chunga leng leh tih thei lova ngaih ti thei thin tute ni mah se, Lusei pasal tha dik tak an nih avangin tute mah chu an tawng uang ngai lova. Thuhnuai rawl tak leh inphah hnuai takin mi mang ang leh lungngai te chu an tawng thlamuan zawk thin a ni. Chhunzawm leh zel tur.